Nu pakhat upa tawh tak mai hi a awm a, tuk khat chu darthlalang hmaah a in en a, a lu ah chuan sam pathum chauh hi a lo to tawh a, thil thlir dan thiam tak mai mi a nih avangin vawiin chu ka sam hi kan tikir teh ang a ti a, tichuan a sam pathum lek chu a tikir ta a, tichuan nilengin hlim takin a awm ta a ni. Ni engemaw ti hnuah chuan zingah darthlalang a han in en leh chu a sam chu zai hnih chiah lo to tawh tih a hmu a. Umm, vawiin chu ka sam hi nalh takin kan chei teh ang, a ti a. Tichuan a sam chu uluk takin a laiah a then a. Tichuan nilengin hlim takin a awm leh ta a ni. Kar khat vel a liam hnu chuan a lu ah chuan sam to pakhat chiah a nei tawh tih a hmu a. Sam pakhat chauh, umm, sakawr mai pakhat chauh pawh a famkim tho alawm, a ti a. Tichuan chumi ni pawh chu hlim takin hun a hmang leh ta a ni. A tuk zingah chuan darthlalangah a han in en leh a. A lu ah chuan sam pakhat mah to lovin a lo kawlh vek tawh a, a tawp a tawpah chuan a ti a. A va mawi danglam em? Ka sam enkawl turin hun ka khawh ral a ngai tawh dawn lo a nih hi, a ti a, hlim takin hun chu a hmang leh ta tho a ni. A eng lam zawnga thil thlir tlat mi chuan hringnunah eng pawh lo thleng se hlimna tam tak a char chhuak thin a, hun harsa leh mang an buaina karah pawh a phena khuanu remruat chu hriatthiam tumin beiseina nen hmalam hun a thlir hram hram thin a ni.